Pentecostal Network Pennet Programme thlirtute Lalpa Isua hmingin chibai ule. UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar thlir in i lo ngaithla ang u. General Missions Director Rev. R. Lalhawia chu Superannuation in a pension. October ni 29 2021 zirtawp ni khan General Office Mualpui Salem vengah programme tawi buatsaih niin General Missions Director Rev. R. Lalhawia chuan General Superintendent Rev. R. Lalrinsanga hnenah charge hlanna a nei a. Rev. R. Lalhawia hi General Executive Board chuan November-a UPC North East India General Conference neih turah thlahna hun an nei bawk ang. Rev. R. Lalhawia hi kum 1956, October ni 29 ah khan khual en khua a lo piangin Pu Feh Khama Late leh Pi Thanlai Late te fa pathumna niin unau mipa pathum an ni. March ni 25, 1975 ah Saithangi nen inneiin fa paruk mipa pakhat leh hmeichhia panga an nei a ni. Kum 1979 Rev. Zaikunga kutah Lalpa Isua hmingin baptisma changin May ni 25, 1980 ah Thlarau Thianghlim baptisma chang lehin heta tang hian rawngbawlna bul a tan chho a. April ni li 1994 Ordination License neiin Ngopa bial, Kawlkulh bial, Bazar bial leh Bethlehem bialah te Pastor hna a lo chelh tawh a ni. District leh General level a nihna lo chelh tawh tlangpui te, Aizawl East District Motor Board Chairman, Aizawl East District Literature Chairman, Aizawl East District Building Chairman, Aizawl East District Revival Chairman, Aizawl East District Sunday School Director, Aizawl East District Missions Director, Aizawl East District Secretary, Aizawl East District Superintendent, General Executive Board Member leh General Media Cell Chairman, General Missions Director, General Executive Board June ni 25, 2015 a neih chuan General Missions Director turin a ruat a, July ni 15, 2015 ah charge a la in Pathian thawhpuina zarah General Missions Director rawngbâwl hna chu a pension thleng hian a chelh a ni. October ni 29, 2021 ah superannuation pension in he hna atang hian a chawl ta a ni. General Missions Board, October ni 20 atang ni 21 hmang khan General Missions Board chu Imphal District Manipur ah General Missions Director Rev. R. Lalhawia kaihhruaina hnuaiah neih a ni a. Kum 2022 General Missions Budget leh tul dangte ngaihtuah niin General Office atangin General Missions Official te bakah General Superintendent leh General Secretary te an tel thei a ni. General Missions Board ah hian General Missions hnuaia full time workers regularise chungchang te, missionary te post siamrem leh transfer chungchang te, field hrang hrang atanga project lo lut te leh General Missions Budget te ngaihtuah a ni a. Kum 2022 General Missions Budget atan cheng nuai 354 sing kua 10,000 chu ruahman a ni. District hrang hrang rawngbawlna chanchin ngaihthlak chhunzawm ila, Central District, Central District chuan Kohhran ser leh sang pawimawh baptisma changte leh a chantirtu Minister te inthuamna tur uniform chu local hrang hrang te hman theih turin a buatsaih fel ta a. October ni 24, Pathianni khan Shillong Local Church ah Rev. R. Lalrinsanga, General Superintendent chuan tlangzarhna leh hlanna a nei. Aizawl East District, Aizawl East District Missions Department Conference chu Shilleng karah ruahman lawk angin Karot Biakin Champhai bialah hman mek a ni. Conference hi October ni 30 inrinni hian rorel inkhawm inkhawmin neih tan a ni a. Rev. KVL Hmangaihkima, Director chuan kaihruaiin Rev. H. Lalropuia Mualpui bialtu Pastor chuan hawnna a nei a. Pastor F. Malsawm Tluanga Karot bialtu Pastor hnen atangin palai lawmna thu ngaihthlak a ni. Doctrine sawirualna Upa Lalzar Zoliana Director, Sakawrdai bial kaihhruaiin neih a ni bawk. Rorel inkhawmah hian bial atang leh official atangin agenda lut eng emaw zat awmin he thu buatsaih lai hian an rorel thu pass kan hre hman lo a ni. October ni 31 Pathianni chu hma leh chawhnu hian inkhawm buatsaih niin Rev. KVL Hmangaihkima, Director chuan inkhawm a kaihruai anga Pathianni chu hma hian Rev. R Lalhawia, General Missions Director chuan Pathian thuchah sawiin lawmman semna Evangelist C Lalchhuanga, District Missions Treasurer chuan a nei dawn bawk a ni. Pathianni chu hnuah Rev. Biaksangzuala, District Superintendent leh Rev. VL Hnemtluanga, District Treasurer ten thusawina an nei bawk ang. Hrileng avangin kum danga conference hman anga hman theih a nih dawn loh avangin District Missions Conference ah hian Executive Meeting chuan hetiang hian Conference palai tur a lo ruat tawh a ni. Bial aiawh pathum, Bialtu Pastor te, District Kohhranpui OB bakah District Department OB te, October ni 27 nilaini khan District Superintendent Room-ah District Thianghlimna Committee Rev. C. Lalengliana Chairman kaihhruaiin neih a ni. He hunah hian thu pawimawh tak tak ngaihtuah niin Pennet-a tihchhuah turin thianghlimna chungchang thupui hmanga inkawm hona November ni nga zirtawp ni hian neih tha tih niin No Tobacco Week December ni ruk atanga ni 12 lo thleng tur chu a hlawk thei ang bera hman a nih theih nan Tual chhung kohhran ten anmahni remchan angin ruahmanna lo siam se tih niin No Tobacco Week hawnna leh kharna pawh a tul angin ruahmanna lo siam se tih a ni. Week puala thuchah tual chhung kohhran tina chhiar chhuah tur buatsaih tura tih niin Rev. C. Lalengliana Chairman in lo buatsaih se tih a ni. Thianghlimna essay inziah siak lawmman sem hun atan kum 2022 District Conference ni se tih a ni bawk. District Thianghlimna Committee ah hian District hruaitute pawh an tel kim a ni. October ni 22 zirtawp ni kha Bethlehem Kohhran kum sawmrukna Diamond Jubilee a nih angin zingkar khan a lawmna hun hman a ni. Hrileng avangin duhthusamin a lawmna hmang thei lo mah se, October ni 22 zing khan Jubilee lungphun hawnna neih a ni a, Kohhran member eng emaw zat he hunah hian an tel thei a ni. Lungphun hawnna hi Rev. Rohmingliana bialtu Pastor chuan neiin Unaunu F. Lalhriat chhungin fak hla a sa a, Jubilee meidetna Senior Upa Khuangchhinga chuan neiin Jubilee dar vuakna neih a ni bawk. Jubilee lawmna hi October ni 24 Pathianni khan chhunzawmin Jubilee pual inkhawm hman a ni a. Chawhmaah Upa Vanlalbela'n inkhawm kaihruaiin Church Board Secretary hnen atangin Kohhran chanchin report ngaihthlak a ni a, kum 80 chunglam hnenah chawimawina hlan a ni bawk. Pathianni chawhma inkhawmah hian Rev. Lalmalsawma Sailo, General Treasurer chuan Pathian thuchah sawina a nei a. Pathianni chawhnuah Upa Ngurthanzuala chuan inkhawm kaihruaiin Senior Upa C. Taisena hnen atangin thusawi tawi ngaihthlak a nih bakah Rev. Rohmingliana Bialdu Pastor chuan thuchah sawina a nei bawk a ni. Bethlehem Kohhran hi October ni 22 1961 khan din niin Kohhran din ni hian member 48 awm anga report a ni. Biakinn hmasa ber hi Rev. Zakam Lova chuan December ni 28, 1965 khan a hawng a. Biakinn hi vawi li sak tawh niin tuna an luah mek hi ni khat thla sarih 1995 inrinni khan Rev. R. Lalrinsanga, District Superintendent, Aizawl East District chuan kut thlak hmasa berin ban khur laih tan a ni. A tirah chuan Bethlehem hi Aizawl bial khatna Headquarters hnuaiah a awm thin a, kum 1982 December thla atangin Bethlehem bial tiin an indang ta a ni. Tun dinhmunah Bethlehem Kohhranah hian member 795 an awm mek a ni. October ni 24 Pathianni khan Serchhip Dinthar bial Pastor Quarters sak thar chu hawn a ni. Pastor Quarters hawnna hi Quarters tualah hman hmasak niin Rev. C. Laldintluanga bialtu Pastor chuan a kaihruai a. Rev. Biaksangzuala District Superintendent chuan Serchhip Dinthar bial Pastor Quarters hi hawnna a nei a ni. A lawm nan Quarters chhungah bialtu Pastor kaihhruaiin neih chhunzawm nghal niin thusawi leh report te ngaihthlak a ni bawk. He hun hi Serchhip bial hruaitute pawhin an telpui a ni. Serchhip Dinthar bial Pastor Quarters sak thar hi a dung leh vang feet 42 vel niin a sakna atan hian cheng nuaih 12 chuang an seng a ni. Tun dinhmunah Serchhip Dinthar bial chhungah hian member 800 chuang an awm mek a ni. North Mizoram District rawngbawlna chanchin ngaithla ve leh ila. North Mizoram District Missions Department chuan Conference vawi 41na Headquarters Kohhran Biak In Tuikhuah tlangah an nei. Kum 2021 District Missions Conference hi ruahmannaah chuan Rengdil bial ten an thlen tur a ni a, Hrileng avanga Conference programme pangngai kalpui theih a nih dawn loh avangin ni khat awh rorel inkhawm chiah neih a ni a, chawhnu lamah District Board thu chhunzawmin Conference rorelin hmachhawp a siamte a bawhzui dan tur an rel a, 2022 District Missions Budget passed a ni bawk. Chanchin buatsaih lai hian chanchin kimchang hriat hman a ni lova, kar thar Pennet programme-ah rorel thuchhuak pawimawh hriat theih beisei a ni. Conference rorel inkhawm hi General lam atangin hruaitu Rev. VL Tluanga Sinate in hovin North Mizoram District hruaitu puipa pathum Rev. Laltluanga Superintendent, Rev. Chhiarpuia Secretary leh Rev. K Lalduhsanga Treasurer ten an ho bakah Department hrang hrang District LAD, District PYD leh District Sunday School lam hruaitu ten an ho bawk. North Mizoram District Sunday School Department chuan thla thar, November ni 19 zirtawpni dar sawm leh a chanve ah District Sunday School Conference neiin rorel inkhawm chiah nei turin an ruahman. October ni 23 inrinni khan North Mizoram District PYD hruaitu pathum te chuan December ni li atanga dinga inrinni leh Pathianni hmanga District PYD Conference vawi sawmnga palina Vairengte a neih tur chungchangah thil tul buaipuiin Vairengte an tlawh. October ni 23 inrini zan hian Conference Organising te nen khawmpui atana thil thil tul te sawi ho a ni a. District lam atangin khawmpui thlengtu tanpuina cheng nuaih khat chu Organising Committee te hnenah an hlan a ni. Vairengte Bialdu Pastor Lalpianthanga leh Conference Organising te inbuatsaihnaah District PYD OB te an lawm hle. District PYD hruaitute hian District PYD Conference neih tur chungchangah Vairengte SDPO Pu Ramthar Nghaka pawh hmu bawkin thil pawimawh an sawi ho pui bawk a ni. PYD hruaitute hian Pathianni hmangin chhunah Vairengte Headquarters Kohhranah inkhawmin District PYD President Evangelist J Vanlalruatan rawngbawlna a nei a ni. October ni 17 Pathianni chawhma dar sawm leh a chanve khan North Mizoram District hruaina hun rei tak lo chelh tawh leh Headquarters bial vawng mektu Rev. C Lianchama chu full pension in thlah a ni. Pension thlahna inkhawm hi Headquarters Kohhran Biak Intui khuah tlangah neiin District Superintendent Rev. Laltluanga'n inkhawm a kaihruai a, hunserh Rev. C Lalthantluanga Director, North Mizoram District Missions Department chuan hmangin District aiawhin Rev. K Lalduhsanga'n ngaihhruihna thuziak bakah sum fai a hlan a ni. North Mizoram District Building Committee te hmalakna in District chhung hmun hrang hrangah Pastor Quarters sak hna thawh mek a ni. Tlangnuam bial Pastor Quarters sak mek chu luah theih mai tura ruahman mek niin West Phaileng Pastor Quarters pawh ngawrh takin a sak hna kalpui mek a ni bawk. Hetih rual hian Bilkhawthlir bial Pastor Quarters pawh eng emaw zat puitlin tawh a ni bawk. West Phaileng bial chhunga Kawnmawiah Kohhran Kohhran mi in 60 awmah in 13 te chu Covid 19 hri in a luh chilh tawh a. Kawnmawi khua hi hri darh zel tur ven nan Mamit DC in Containment Zone ah a puang a. An dinhmun te hria in West Phaileng bialpui chuan ruahman a siamin bial chhung Kohhran leh bial Department li atang te in tanpui ngai te tanpuina tur sum tuakin Cheng cheng sangriat zariat sawmnga hmuh chhuah a ni a, Kohhran in 60 awm zingah Kohhran in 15 ah ei leh in tur thahnem tak an pe a ni. Dinthar Bial Missions Department chuan thawhṭan ni kal ta, October ni 25 khan Solar Battery Home Light tha tak mai chu Kawlalian Home Missions Field tan an pe a, Kawlalian Missions Field member te an lawm hle. October ni 24 Pathianni khan West Phaileng Electric Vengah mi thar duhawm tak pakhat nei pakhat neiin Bialtu Pastor KI Nunan Pentecost Kohhranah Lalpa Isua hmingin a lawm lut. He Kohhranah hian Evangelist Lalramthara Sailo chuan rawngbawlna a nei mek a ni. October ni 17 Pathianni khan Rengdil bial chhunga District in rawngbawlna a neihna hmun New Eden Kohhranah mi thar pahnih neih niin rawngbawltu a awm mek unaupa John Gabriel-a chuan heng mi thar te hi Pentecost Kohhranah Lalpa Isua hmingin a lawm lut a ni. October ni 24 Pathianni khan Rengdil bial Conference in a lo rel tawh bawh zuiin Hriphaw Kohhran Church Board chin tan serh leh sang chungchang seminar an nei a. Resource person-ah bialtu Pastor C Lalthlengliana chu hman niin hlawhtling takin hun an hmang. October ni thum khan Hriphaw Kohhran upa C Lalduhthanga kal tha lo avanga boralin a vuinaah Kohhran hoten thlarau lam hlapui nen ropui taka thlah liam a ni a, hemi ni-ah hian mi pahnihin Thlarau Thianghlim Baptisma an chang bawk a ni. Lunglei District rawngbawlna October ni 31 Pathianni hian Mualthuam Electric Local te chuan rawngbawltu nupui mawhphurhna tih thupui hmangin seminar an buatsaih dawn a, Resource Person atan District Treasurer Rev. C Lalrintluanga chu hman a ni ang. LAD Chawngte Local Lunglei District chuan ni 24 October 2021 Sunday hian kum 50 an dincham Golden Jubilee an hmang. Chawngte LAD hi kum 1970 khan din a ni a, Jubilee hi kum 2020 khan hman tum a ni a, hrileng avanga hman theih a nih loh hnuah ni 24 October 2021 khan hman a lo ni ta a ni. Jubilee pual hian cheng 7000 budget siamin Jubilee lung souvenir lehkhabu, meidet bakah khuangpui leh khuangte kohhranah pek a ni. Session khatna hi biak intualah hun hman niin Jubilee lung hi Upa HS Lianchungnunga Local Chairman in a hawng a, Jubilee meidetin Jubilee dar vuak a ni bawk. Session hnihna hi HS Lalramtiami LAD President in kaihruaiin biak inchhungah hun hman a ni a, report hrang hrang ngaihthlak a nih hnuah hruaitu lo ni tawh te chawimawina hun neih a ni. Souvenir lehkhabu hi Upa Remlala LAD Adviser in a release a, Pastor Jerry Lalmuanawma bialtu Pastor in Jubilee thuchah a sawi a ni. October ni 23 inrinni khan Pukpui Local UPC Biakinah Lunglei District Music Committee te chuan Committee neiin Chairman Rev. PC Nghaklianan a kaihruai. An rorel langsar zual te. Lunglei District UPC Choir Assistant Conductor atana ruat Unaupa Lalruatkima Sailo chuan a mimal harsatna avanga chawlh a dil avangin a aiawh turin Evangelist Lalrinmawia Rahsiveng chu ruat a ni. Zaipawl member 2021 atanga 2022 April atan member 25 mipa 13, hmeichhia 12 ruat an ni a. Zaipawl member tharte lawmluhna inkhawm hi November ni 11 Pathian Pathiannia Headquarters biak inah neih ni se tha tih a ni. Zaipawl inkaihhruaina dan siam a ni a, hei bakah hian rorel hmain solfa zirna bu siam leh PCD thuzir bu a solfa solfa bul thut telh tura hmalak ni se a lo tih chu chak taka bawh zui ni se an ti bawk. Lawngtlai West District District hruaitute Programme District Secretary and Treasurer Rev. Lalsawmliana Sailo chuan Pathianni hian Saizaw East Field-ah rawngbawlna a nei ang a, Field Worker Evangelist Lalneihtluanga leh Local Church puipate nen inkawm hona an nei bawk ang. Missions Director Rev. F. Lalbiakthuama chuan October ni 31, Pathianni hian Lawngtlai North Bial LAD leh PYD Joint Conference, Bazar Local Church-a neih a hmanpui ang. October ni 25, 2021 khan Lawngtlai West District chuan District Office hmun tur KMMTTPP Road-a an ram lei chu Samfai hnatlang a thawh a ni. District PYD lam pawn he ni ah hian hnatlang ko ve in thawk chhuak an tha hle a, hnatlang hi mi 60 lai mai an thawk chhuak a ni. Lawngtlai West District PYD te chuan District rorel bawh zuiin Bialtinah Leadership Training cum Seminar neih ni se tih chu kalpui mek niin October ni 31 2021 hian Lawngtlai Bazar biak inah he hun hi hman a ni ang. October ni 30 atanga ni 31 2021 hian Lawngtlai North Bial chuan LAD leh PYD Joint Conference Bazar biak inah hmangin Speaker-ah Pastor S. Vanlallunghnema, District PYD President, Lawngtlai North Bialtu ni bawk chu hman a ni. Rorel inkhawm hi a hrang ve ve a an neih hnuah join-in rorelna an nei leh a ni. Tlai lamah chawhlui kilhona an nei bawk. Awle khati zawng kha tun tum atana UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho leh theih te a ni e.